helai hi vaireng te soil department ina an enkol na hnuaia hmunphiah secondary collection center ania tuna kan hmuang hian a chhungah sawn hmunphiah tam tak leikhawm ani to a chutia ang hmunphiah an leikhawm an pho ro chu tilai hian grading and sorting an lo ti le a hetiang hian hmunphiah secondary collection center a hian an local pui thin ani heng hmunphiah te hi hetianga sorting and grading an ti zawh hnuai hian phai lama hral tura phur liam le tur ani hei hi kudam chhunga hmunphiah an dah khawm chu ania hei hmunphiah an dah khawm na sakhawk mai a hrin lai dah khawm kha chu ni sela a kang anga ama hi a salutuk khan ati moi chevek thei ani amaro chu heti anga pho ro to nuwa an dah khawm hi chu a him hmunphiah grading an ti zawh to hnu te kha te hian a han buk le thlapa buk na hian ti hian an dah tuna da lai me ka hi kezi somni mo karo kezi somni pasari ada to a tiana la da bel zela tuna han dah khawm hi kezi som ruk le paruk ania ti hian a hrangin helawa hian an dah khawm le pak thin ani